Lalompui then ngana le atopna puma fan min endik sakanga aman hatlang zardon bokti an hriatin ka thiante nupa le min sponsor tu siami pa te po an phur ema ka thopui pa futlat awang chuan sarkal hle tura an ngai ngal ringota ti chuan puma fan hena ka da atanga thlali nu leka ka lekhabu lalompui ti phekza le panga cha chu tlangzar theia puitlin haloni tereng mai azia le lekhapheka print chua an ina zu da ba kha ti ka nei lo puma fan handika zia that ngai zong zong ati nuwa a mel hriat printing press ni te be in atop thlenga khoita ni Mizo Academy of Letters roitu ten zona thlak ti tupui manga seihona nei turin Aizol Press Club in khomna han nei dona rem chana zongin chumi hun tha chu in Mizo thule hla mi chalang tha ma kale khabu chu puma fa chuan atlang zarta a kopi sanga kanti chu chu mi pui le theya kan tlang zara tanga kar khatna azo ngala rin lo takin min an lo hluta kanti chu atanga thlathum chungin voithum ngot chut non hialani kale khabu chu awang chuan min lo hriat pha ve boka ka hriat lo number atanga kale khabu chungchanga min ron bia hanom le nol thin kale khabu salna tang chuan sum ngemaw zat kal lut ve boka chu mai ani lo kale khabu chu MAL Book of the Year hial thlan alo ni karin phak pialam thilani ko thon thua thaim ti ka hrelo a buai puya tlangzar bok tu puma fani tlata wangin chut khatna chu engtin tin emaw zo ve mai kha karing sa hrim hrima voithum chut non le Book of the Year ro karin phak pialam thilani ka thian le mel hriat ten min lompui ema fiam thuin milari nita min ti thin heti hunlai hi sport and youth service nuan haruak exam ka pek le lai ani a politics and role ringin katlin le po ken ring chuang lo ti chuan a hminga Book of the Year jek tu lo ni veta chu ziak mi te huang ti TV program min konve dona TV me wa kalan dona wang chuan ka thomna nei tlem te zinga thaber nan in thuamin ka kala engtin nge ka voi khat le khabu ziana Book of the Year hial ni the ka chu thei min zota ka ngai tu na ril wang emaw ka them thiam wang ani lo me che pakhat hring nun hriat pui tu ka ni a chu a hring nun chu ngai nom sa ema chu a hring nun thon thu chu ka ziak chuak mai ani ka ziak chuak ka tina angin aru rel ka tina puma fana puitlin ta zo ka ni ka ziang ang khan lo chodon ta ang ila tun hi ka thleng hau lowang flight attendant chanchin zia ka in hria in abu hminga po the flight attendant ka ti a puma fan izia hi flight attendant chanchin ani lo mizo nula lalompui chanchin ani zok te in abu hming po ama min thlak sak ani the flight attendant ang khan abu hming local puita ang ila Mizo Academy of Letters hian Mizo le khabu abu hming saptong ni si kha Book of the Year an thlan kher karing lo ka ti a meiche pakhat hring nun i hriat pui hatak ngei be chana ziak angin in soya achang tu pa kha ini ve zela helek bu hian chu meichia chu inena alo hruilet iringem ati a nui chungin ka hrelo le chutiang tura he thon tu hi ziak ero kani lo ka ti a ani helek bu hian lalompui chu inena lo hruile se engtin nge niang alo ti a izona chana chu le khabu akhan ome ka ti a kan exam result lo choka katling ve lo mai aloma kalom zia kha SOS nuan na katling ti ka hriat ruala karil ruaron lang ngal chu omte bokani abial pa ni tlak to in ka in hre ni ma se kan in biak lo chin po kumni don ani to a bial pa emo pasal hial po ani to mai thei na ka nei meu chuan omte tan thlai to ka in ngai ani heti lai hian ka hring nuna meichia pakhat aron in lar vele tana a hming chu S theri ani college ka lu pui thina ni a ka college kal na konga oman ni awangin ka college kal tur po ka som thin mel tha ka te in ka du em thina ma se ni tin deuh thaw in hlo thin hama du em tu ai chuan
college bai manga thla theitu tlangwal dang a thlanga ma se ke aya kom ngai zok mi pathian dang nei to ma se WhatsApp le call point kala be thina ka cha zong zong ero reply vek kherlo good morning voini class don emtia message ka thon asin reng poa min reply lem lo tum point college ha kain hule nol thin book of the year jek tu nia sarkar na te kan ei nu chuan tun ma ni tina kain thlo thin ngot ai kha chuan mela sap tong takin kalo improve ve do te poni ma na kumtlem te liam ta zan tin deuh thowa mang tha ka ti poa min mang tha let ve ngai lo khan kamu manga full opal lau thar te em angin zan tin min lo mang tha a zing tin min lo good morning te boka tun ma khan min biak pe ngai lo kha ti mai lovin kola min ron biak emo message po tha takin ka chang mai zela nupui nei te po ko hun ve to a min du tak tak ani chuan tia AC la ka tan lak thar te chu karil ruk ve dewa heti lai hian AC chu tun ma amel that angin la thama se tun ma ka du ang khan kala du em ti ero ka seta lo a chan chu ka hring nona mei chedang han lo lu to a chu mei chia chuan ka suang tu na khowela ma hial min chen puya mei chedang vtele huam huam turin chu ka hring non mei chia lo lu chu ala chhuat lat lo wang ani alo luna harein acham rei to a keima om mun khuar tlat to a mo chule mai kala in pe lo ani om te chuan ka du che tin adu thumin silve ma su sela esinen chuan ka khai khin lo thei lova nung changa om te ka da sang phota chung ko background lama nu le pala neya chung ko bula om AC chu eng tin tin ma farhanula ai chuan ka thanga zirna le an na thawa ka te le dona MZU atanga MA zol lim AC chu posom phani chuak om te ain ka da sang le a an na thawa ero air hostess meu chu private school a in hlo ai chuan ka da sang le a atopa mai chia den lan sar na ber mele pin phunga ka te le dona mela chuan an panian mel that em awangin 50-50 ka pe a pian phunga ero rul khayang me in khai moi om te chu ar chuk phak le ka mong nei tu Asia in ka da sang lo theilo chu tiang chuan ka hmangai che ka du che minati lo ve ve me chia pan hi chu tunge tling zaw kang ti in ka lo bu kwal thina min biak dana tangin engtik nia emo chuan ama zok hian min bem hrim hrim ang kalo ti thin AC chuan karin ang ngein tun ma tang to min du thu halo soita a tun ma kalo du em thin mei chian min du thu halo soi chu nuam po ka ti ma se om te ka hre chuak lo theilo ani chu engtik nia emo lalpan ka hena lo hroi let le hi ka ring tlata chu tiang rin na ka nei tlata wang chuan AC min bem na po chu AC gale khabuzia ichiar to in isoya kha gale khabua keima tho kalani kala danglam lo ti in ka changa chumi zana tang chuan kala katangin AC po kalbo vele ta lal ompui ti thon thubu chiar to chuan aziak tu pain azia chana veijia a phek tina an muthin reng ani ti chuan adam nge khonge om tak alanulaim ti po ka hriat lo mai chia pakhat awangin tun ma ka lo du em thin mai chia chu kan har ta a zingdar nga vela harin zan lama in khel result hriat tumin ka khumbul dokan chunga ka phone chu kala a ka WhatsApp message ko hong chu ka contact list om lo number atang hian happy birthday ti message alo om renga tunge ni le ti in adp ke na om te lo ni chutia ka biak chak em thin number atang ngeya pian cham lom pina thu ka dong chu ka lom em a message a chang lovin ka call ngala om te ong nge mai chuan hello alo ti a idam thinem ka ti a dam lom alo ti a om te iwangai om thin ve ka ti a ka oilo alo ti a ania lom biak che ka du thina I number nei to box si lova ka ti a I biak pelo number te chu nei du na alo ti a engei sei om zia ka ti a shelo der su ka call la du lovin anua I phone number I thlak ngal ni kha alo ti a kum khat chuang liam ta min ron call ka phone henga wa ka lak theilo kha la du lo angin min lo ngai alo ni thil om zia ka hril ta veka
thil tam tak soin darkar khat dawn kan in bia a ka lekhabu zia book of the year a thlan hani awanga min lompui thu te asoya ama hring nun thon thu ngei chu ngai nom ti taka mit tuinen ha chian non fo thu asoi boka ka lekhabu atanga ka number po chu nei hani angin a in soi chumini chu cholni ni in office kan chola a off day ni ve bok awangin chon hnuah ka call ve thunga thil tam tak soin ani bialpa lam te hi kati a kaleng tar don kati to kha alo ti a kanuya chuti lai chuan ani nang engtika nge nu puite nei ve don alo ti a kaleng tar don ani hmel kanu pui tur emo kati berin kaleng tar don ati tlat si a kati a zawak lovanuin engma soi to lovin angoi renga omte kadu cheti hriati ro kati a mi chang mai lo omte kati a mela min du thu isoi hun ka nga chung re zia hi hria em tra o chau chungin alo ti a kati palani ibial patlak ni tura kain buat sai chung kha rei em atin ni kati a chumini atang chuan air hostess bilpa kaloni ve terang mai hring nun reng reng chu ka tan vul chu kin ka hria a ma fa mel hriat ni atanga tanin lekhabu ka puitlina chu ka lekhabu ngei chuan mi te hriata min siamin poisa engemaw zat kalak lu pha boka annuah sarkar hna kalut le a tuna angel ni oma mel tha bialnu ka nei le zela ni tin mai chuan mumang rama cheng anga te kan ngaia kanu hriselna alo tha chho ve zel nen katan hei baw baga hring nun tu ai sam om thei don chuang em ni katiril ruthin kabiak thin chu om te ni thu le kabial nu ani to thu kanu ka hrila tun ma tang to khani ni to emo kati halo ti a tun ma kha chuan thian mai kan ni thu le ka phone chiat awang rei takai biak lo hnuwa in bia kan ni tan dan te ka hrila tum khat ka tho pui dam lo kana dam doina ka kal chu sang pui nen kan hmu hlo maya e sang pui dam mo intika nge lo ho ti in ka chibaya kadam lom hidam zo kem nimin pia mai khan ka lo ho ti in mi changa intika nge chukthak le don ka zota Christmas chol manga lo ho ni thu le kum thar lama chukthak le tur thu soi hnuwa ile khabuzia book of the year an thlang ti galo theve a ilo ril ru reu mai kalom pui che alo ti a nui chungin ril lo ve ka van nei wang mai mai mole kalo ti a omte in beve thinem a khongai thla ka nia alo ti a engtia khongai thla ka in mo kalo ti wata ni chin mai po ka in biak thu le thlama sa tanga kan ni tan thu ka soilo athu soidana chuan omte bial pa ka ni ti a thelo vinalang a khongai thla ka ti wang chuan thil ka hriat lo ka hriat ngei ngai omin ka ringa thutna ma thuin a thianu chanchin chu ti hian min hrilta a apa thi thu ka chu in hria anga apa thi na khan a ngong em maya zan khat chu alusun ko har lung leng to ko mai na thelo chuan anun na lak tumin a ruma in all hluma tuma chuti lai tak chuan tu emoi nan kongka aron kika chupa chuan a thil ti tum chu a thul tir le ani chupa chu khodanga tanga local angin asoi ami khwalpa chu abulani hil a zan thum a chama chupa chuan alusun ko harna ane ema bansana tum to anna po chu zomle ngei tura hrilin thlamuna thu tam taka fa boka inti hluma tum lai taka ron langa thina ta chan chuak tu pa ni tlata wang le tun ma po alo ngei nat ruk thina ni tlata wangin chupa chu atan khon ruat ani ngei aring ta a chupa wang chuan apa asuna wanga alungai khorna te hnung chonin anna te chu zomle pha a vairama thlentlak nu po in angai hle thina ahun ol nei apianga biak du thin ma se alonin ve de hlo wangin akha tokin a bethin chupa chuan adu ve ngin a hria a ma se adu thu ril ngai si lo zan khat chu ama azokin adu thu hril atum ta a mi pa zok poina soilo laia mi che zokin adu thu a soi tur chu azam ema ma se ril ru chung ril pai reng ai chuan ti in a huai sena zong som khomin adu thu ril tur chuan a khol ta a ma se chupa chuan a kola la tareng reng lo thil ti lai nei hanga a man lo te ni thei ti in a kol let ngata
ma se alo in switch off ta daya thil dan chu a hre thiam lo hle a call non tluta atlang thei ta ngai lo chu pa chuan alo du ve ho lo ni in an theta alo ning hle thin ti in hria in aril ru ana in azak hle boka adam chan nia hriat berin biak tak ngel po a biak du tak lova chuan a khuwa harin alung leng thin ema cho ei theilova a na aril ru pelovin eng ti ma tui to lo chol aneya kabula lo ria chang te hian anui ngai lo tunge chu pa chu tia ka zola in asoi du boxi lo thengil toro mi pakhat adu lo tu che wanga in a chung a reilo tuk midang in an bem cheni du boxi lo ti in ka hau thin lungai renga ka hmu in ka khongai thina bial pa nei se anom ve deu karina wangin mi padang ka soipui thina ma se bial pa ni le turin kala in peilo hatikhat zel naga thian pakhat doctor zirlai mel thadeu kanaya apa chu MLA ani chu pa po chu na du lutuk ma se kan pahnia kan oma aron kol po in abe thepe ngai lo tu emo hian aron kol bok thina tunge tia ka zo in an thopui pilot ani thu asoya an thopui pilot chu anangai zon thu asoya hetia mi pakhat adu lo tu che wanga lungai omreng ai chuan pilot le ngal chu ngai zong mai te che katila in lalpan rematia pasal ka nei ve ngai ani chuan mi zo ngei ka nei don ani chumi ni wang chuan namdang mi pa chu ka ngai zong theilo ani ati thlat boxi atina vak po ka hre thin lo zirna wangin auga satang khan Bangalore lamak om to a kom ve ber om to si lo nen achol changin tunge kom ve don po ka hre to lo mina song a kom ve lo le ngal be ve thin ru ti in asoi du a hring nun chan chin ka hriat chin zong zekin book of the year hial ani pha a ka hriat lo lama po midang ta na ngai nom tak tur thon tu sei tak alo nei le reng alo ni thil a hriat sula wanga alo tur na sat zia ka hriat chuan ka khongai te ema chuti khopa ami padu le nat pui bok chu tunge ni ti a thinu tak ngel po alo hril ngam lo alo ni tin book of the year ka ti chho thu alo hrila ma se chu le khubu chu ama chan chen ni ti a thianu tak ngel po alo hril ngam lo bok chuti khopai min thlung thei ani wang chuan keimin ngai zia sangpui na soite po chu aina sa hani kareng ta hial ani December ni somni thlabial zan hani a Delhi pon bo ruak chu vote tak ani a in lu anhoya chuan zanda sri tangin kalo ngak tana darkar ni don ka nga nu chuan pona motor pakhat alo dinga motor adina tanga reilo te a ke chulo in hongin ama ngei chu lo luta ke bul mai alo ding rangmin hu chu makti in ameng phok na samai adinga soitur ber po relo local nain milo ko vata kolet ve in dulai happy birthday him takin dam rengang che katia trap treu chungin ka birthday min lom pui turin i local wangamo mitia ni e ipian ni le zela ko har taka yom phalovin ka local wangani katia ka mangai che kadam chanini ti in mi form wonga